gu u nan akal san nu in do hei chu nun phung ngai rengin nun manga ma se anuna engthil ma nga hlel anei lo wangin hunin a hruai angin anung ve mop mopa mut coffee in le na tho chu anun man dan ber ani no suk min chung cha ngai ven tharatuma an loyar mu ber la chu ahma a pasal turata na alo mu to kha ani a do hei chu a phur lo viau bok no suk min ruang zon chung chang chu media lam te ngai ven zong takani a gu un le do hei te a mu zo a Henry Varakalin chuta chuan atahlum angin an ngai veka arwang chu zon me kani bok chu chuan a chung te po ngong hle in anupui sera ngei po chu abang bik lawa sun ula chuan gu un chuan bogyu hne na president ni na ahlana achi pe in a omlo chunga company lo enkol turin akuta engkim chu ada bok boggyuan a let le hun tur zo chuan atel lova do he in nun hlim taka man thei huna ti in lo changa boggy wa mu zo a ga yang hne na kal le in thu tam tak an soi du na an hun paltlang zong zong atang khan an ni na chu engthil po thleng se adang lam don lo ti an hre chiang dun hle to wil dok ho po an boss gu un muturin sun ula chuan an kala boggy wan akal bo to ti alo shil chuan an ril ru an atlang melin an boss chu an thak hlel mel hle a do he in cho ei lo mai mai sha chau em wangin sukhun chuan a office a akal chila do hei poin a thil ti kal sanin sukhun ei tur ken te chu a ei puya sukhunan gu un chung changa zo chuan an contract a top anga akal bo to thu chu alo shila miswal an man chwa huna le gu unan a power anei let le huna anin rem siam na atop tur ani thu sukhun chu a shil chhonga gu un kalbo chu atwar hle ti sukhun sha ti ratum lem lawa do he na tho chuan ma son chho zelin an hlotling chho zela an hlotlin na te loma office an thok ho party an nei zana chuan ani po a rui ho ve hle a room pan la ya light pakhat lo thima mu chuan gu un ti chin angin akuta ti ri khum ve a omzia ero chu a omlem lawa a rui ema wanga a in paltluk chuan a khu pati pila chutiang pem lekin a tina phalo ti in a in fui zui bok a tho chwa le nu chuan light chu alo eng ve le mai boka rui taka a ina lu nuwa sofa a chuan amu zuya gu un chu do hei mit muwa in lan ngai lo ma se akal san ngai lo thung tui takamu hil turin a pui fo zo ka zinga chuan a kena lo dam ta le a thom nu thlak te a chang chuan gu u nan a hlat san lo ni in anga ya ama veng him tura a kyang na ya a om renga be sei rutlat bok a hna a insorbing in a thok rim hle a gu u na ngai changa piangin sun u la akal thin boka boki wan gu u na thi chu do he kota a hlan chhonga gu u na thia kol nu chuan do he chuan ul simani lai huna thil thleng te chu amu manga a mu zui ta zia bok ul simani hun la ya chuan chi in thliar nan sa taka wangin dam thlak hlel na a nei lova mani in ti hlum du na thin lung a pu hial boka gu un ron langin ani chuan dam hlut na a sha tira anuna be sei na thar a siam sak bok ma se sa khwana chung changa boina a to le wangin anun na lak sak ani ta thawa do hei chuan ul simani na a sha chwa wang chuan a top nan gu un mu le chu a do hle a gu un wanga thi ni lovin gu un na wanga dam du zo ka ni ti chu gu un hne na soi chu a do hle ani gu un zong tura chhuakin kara chuan a lut zuya passenger seat a silaya mu chuan hlo thon na hun po anei ma in nung lama changin dam doya shai rui ni zuya do heya har chwa le chuan ama kidnap tu chu mai kang huam ni ma se no suk min ani ti a hai lawa no suk min chuan anni pahni awanga a thil chan tak te nei let le chu atuma dimonin a mu chwa lo nan a mai chu ama du thu nge in a hliau kang bokani gu un ko turin ti a do he chuan gu u nan akal san to thu soi ma se a oi sak du lawa ina ta phal lawa ni lom ni ti in chemte chu do he ke a chuan a vi bur saka do he na tora wanga gu un ron lan be se in a out twar bok chemte pot phoya do he vi le atum ral chuan a kut changa chemte chu a per no la
gu un lo kal ti sha in a thil tum hlo ting chu a hlim viau bawk gu un chuan a pawar hmangin no suk min chu a the leng lopa building bang chimin a del tir bawk no suk min ro na ti lam a in gu unan a that ani chuan thil thleng thei a sha chian em awangin gu un chuan anun na lak sak vat vat se a ti zawk hle a gu un thin rimin de hlum tir mai tum chu do he in lo danga gu un kuta no suk min thi turin du lo ani do he in akwa be tak tleta chuan gu un po a in thla dula in thla hlel takin anin kwa zoi vong vonga thil dang ngai twa lova anom la in no suk min chuan gu un silaya atin chu mo in gu un ven hi matum na lama ama chuan silai mu chu adong pala no suk minan gu un atin le lai chuan gu un thin rim chuan silai chu a pawar mangin ati pwa saka do hei nun nei to lo mel chu enin sheom ti takin a kwa vong vonga min ti chak tu wa chuan engkim ka ti thei ti in do hei nun na a pe kir le theinan a hmuya chuan a fopa do hei a lo har chuan gu unan anun na alak le sak ti a sha a ma se gu un chuan ama le ama a in chan him zok ti in a lo shil do hei hne na chuan engkim a that vek to thu shilin a hmu lai ngei chuan a taksa chu a ral riai riaya do hei chuan gu un ral mek hne na chuan ulsimani ti a sha chwa to thu shilin anun na la ka tum na ata ama awanga dam thlak hlel na anei le zok thu te chu a shila atel lova a thei lo thu in le kalsan lo turin a auzui lom lom bok gu un office asna te chu an ban vai a chol ta veka dimon buwa chuan dimon chuan minung dam lai a that thei lova nun na a chan sak thei lo bok chutiang a tilui ni chuan ama zok a boral don ani ti in en ziaka gu un chunga thil thleng sha te chu a chhong em veka detective te chu thil thleng ti awanga rel ru boi beran ni gu un an zong mu zo lova do heila thil thlengin a chhon em wangin thu dik soingam lo ni ya an nga ya chu mai ba ka no suk mina omdan chu an mak ti atling hle bok a mel mai mu tlang ni to lo ma se che om ti mel apu lova akut nge ya gu un le do hei tanun ati chha sak thei chu a in chuang hle zok bata pahun rei taka in cha nuwa do hei chu a thu chhuak hlola sukhun le da jang te chuan an ngai twa hle bok an ni chuan hnem tum viau ma se do hei ril ruan thlak sak thei lova do hei chu ama le ama indem turin du lo ma se gu un thi chan ani ti chu a in sha chan em wangin a indem lo thei lo anun chu ning ma se shemna a nga yin gu unan anuna chan pha na khopa angai hlut sak anun hunin akal kai ang anga mangliam tur chuan a ril ru chu asiam fela damdo in khuma amut la chuan zaipol zairi in ati hara an christmas la sak chuan gu un bok chu a sha chwa tir bok adam do in corner chuan kota a chhuaka christmas man dun an tum she rengin christmas puala an thil chei ho chu ama in en kwala a ril ru siam felin gu un hmu na masabera akor ha ka ha a gu un ni na a shat masak ber chuma anom na waw ka ma khan akal ngal bok gu un a kyanga omve ang mai nga yin abia a in rem siam na nei puya somin adu thu sampo a kyang omreng tura som na thawani ku do nu chuan gu un du thlan na te sha in alai nat ve hle a do hei du thu sam te a sha chuan a thil ti theina a mang zui bok gu un office sa sana thi to te ban chu an chele chana an na tho ngai an tho chun zom le ta vek tuifon in aper tura angai lain do hei kyanga tuiper ho chu an chol chwa pa a hoi chwa chuan abul maya gu un chu alo ding reng to shem huna a om nge amu mang ni zok ti angai to in gu un chu akwa vong vonga gu un chuan amu manga ni lo thu shilin a kyanga a om reng to don ti chu a shel bok ku do nu kyanga kal le in gu un chuan lom thu a shila ma se do he in rem siam na nei pui thu a soi chuan gu un chu a hlim rei lo a hlau thong viau zok ku do nu chuan do hei chuan shem na atwar don lo ti in anun na a pekir le chu a bat ani ati a ama a anin biak na a gu un chuan a pui na alo dil to a chu mai ba ka an thu soi to te a an dik lo na lai an she ve ve to bok
gu un chuan mihring pa ngai ni adu to thu le dimon danga azong le ni chuan ama anga mel tha le thokrim a mu to arin lo thu a shila kudo nu po chu nui zama se gu un thu soi chu dikati viau thawa Dimon le khabu a chiar lai bogiu le ga yang ten an mu chuan an hlim ema an kwa chung chunga anom dan chu ning viau ma se ti theya nei law Christmas zo to lama an pahnih chawa man an lawin tiam to angin Christmas tree an chei le a do he chuan apa ne na anin rem siam na nei chu a zota gu un chuan chang she deuh ma se do he ina a zo lui wang chuan a shil ve ta vek Rasur zana ni a do hei nu le pa te chuan naw nei mai to turan ni wangin ambulance manga hospital an pan lain accident an tok pal hlau maya motor tlan rem changa om to lo wangin har sa taka damdo in nai biran thlen chuan khum ola om to lawa mun dang pan mai turin an lo shil do hei pa po akia hliama nei wangin adu angin thil ati zung zung theilawa leicha ra athuk nu chuan do hei nu chu athia pu zui bok nen apa chuan mang ang takin chanpui tu chu a aw roi boka chuta chuan gu un lo langin apa du thu sam chu ati hlotlin sakta a do he in thu dika shat nu chuan gu un bokin anu pum chunga a om lai po a alo chan hima wanga lom thu shilin gu un ne ro in do he pa lak sak tu wa le do he nun der thong taka siam tu a in nga in she omati hle thunga ma se do he chuan anu le pa te nen kum som chuang hlim taka anom thei pha wangin aloma anu le pa te chuan an hun nei chung an sha ta wanga khatyang khopa nun nuama an fanu siama nga yin do he chuan gu un chulom thu chu a shil zui le bok gu un po in anun thi thei lawani na ata a chan chwa wangin lom thu chu a shil ve boka anin fob zui ta vong vong bok su khun chuan do he te chu office a lo ngakin gu un a mu chuan do he a cha ti rawangin a hau phota ma se ani po gu un lo let le chu alom ema a in sum zo lo gu un chu a kwa chung chunga gu un ni ro in mi pa le mi pa in kwa chu ngai thei lovin do he puina chu adil roi ringot su an po in do he in cheru men ni na din huna chel thei ti a sha chuan om mai mai tum lovin do he office lam chu apana afa pa te pani a shwai boka alan dan chuan na thok ho chuan an en du hle do he bula ero afa pa te pani in chan wa wan nei ve thei nan adil chiama chung ko an ni anga adil na ti hlotlin sak turin angen bok do he eroin a thu soite inga fak angai lem lo a office a changa a chwatir nuwa po su an chuan ala auzui lom loma da jang po chuan aning mel viau bok do he in no suk minute lo chuan a hlim lo mel hle a ani ngaya chuan do he nun chu ati chevek towa do he chuan nun she om taka mang tura a be se ya do he in gu un alo let le to ti a soi po chuan a oi mai lo ma se do he mela ati mai mai lo zia a mu chuan a thin rim zwal hle a do he chwa nuwa po thin rim awangin atal buai chiam bok ga yangin England pan ma in bogiwa top nan ti in a mu a bogiu chuan rampo na ama chawa a khosatur chu angai to in alaina thle a gu un ron kalin engma soilo vakal bawatum ringot chu adem ve bok gu un chuan England a ro asur du ti in nihlia pa pe a alet le du ani phot chuan englai po a san ula atan mun ola omreng thu chu a shil bok airport pan lai chuan ga yang chu an thu sei wangin aril ru chu anau thar hle a aril ru ti pau khaunan apa nen an che na chin panin chulai hmuna mu ta ka chuan arin nang nge yin an ram chwa san du na ril ru chu anei thar le mei chenau pang pakhat akyanga akal chuan anung maya apa lo lang zuya apa chuan kut athak don ti sha jenga afanwa kau chuan ga yang nunga chuan a bi ru vata ma se apa chu a hlowa wangin a bi ru rengam lawa apa pan tur chu ga yang chuan dangin police a benga la no pangpa in a fanu ni thu soya pan nei tum chuan nihliap chuan a shoka atin rana police station a chuan no pangpa chu apa ani na anga athu nei na soyin a por viawa ga yang chuan airport a pan hun ni to ma se
meiche naupang chu alai nat em awangin rampon lampan a thula meiche naupang hnenah chuan vantir kau anga in hmesha tirin buaina a nei phawt chuan ti in a biakna tur number a kutah chuan a ziah sak bawka a biak hun a pianga a kianga awm turin a intiam bawk gu un poin a hnangai bawk a chhun zawm le a contract top tur pakhat erawh chu anin koina sa zak zak hle chupa chuan anu dam lo thi chepin ama chau in ngana a nei awanga anun zua sak sham turin a nge na gu un chuan khongai na thinlung a put ol sam to em wangin a thil soi chu soi to lo turin a du hle a mase bogiu hne na changa phone call dongin chupa chuan do ta soi ti a hre chhuaka alaka zangai na alan tir talawa Mire group chairman tharpo sukhu ni in a hna chu atlin hle a board member ho point an ring tok hle bok su an point ati tur hai lovin sukhun chu a betlon le a fapa phir te tan angin sakani ber gu un chuan mishing dam thei chen enin kumza somthum ti ya a chhiar chuan tlema ti hle a ani hun thi thei lo tlukani la ya do hei kum tam chho zel tur chu a du lawani do he in ke ka choi chhuah po in e phal lawa do he in tlem te chau a e tur thu soi ma se a hrisel na ngai poimo tur ati in kek chu ama chau a e zo vek po chu poya ti law do he in gu un ril ruwa sha ta wangin thi thei ani wangin tun hun hlutna an sha thiam thei pha zawk thu chu a shila gu unan a office sa bogiu lo om hne na nupui nei ve du lo tur a shilin a ha thlak na a soi mol mola adimon buwa sticker lawin belte a hmu phei chuan a soi chena sa hle bok bogi wan a signal na a sha thiam lok lo bok nen do he in lo au chuan a thu soi te chu a in chhir nga hle a bogi win thiar fi hlimin dimon buwa sticker te chu a fak dera in thiar fi hlim ve mai tura do hei chu tlan chhia sana tuma do hei ro in a thu soi te awangin chhuwa mai mai chu atum lo thung do hei lung oi lo tlang zel chu gu un chuan thlem atum le a in ti thiam lo chhawin anin kalsan mak ma se gu un chuan mishing te ni na a sha chan to em wangin eng hun ma khoral mai mai a phal to lawa do hei laka tlom zo ka atang le tange nge do hei a hwa thu kha soi ma se ami hmangai berani thu a soi tel thunga anin karboi na ten re an dai ngai lawa do he in na thok te lo boi map map a mu chuan dinosaur le na thok kai khinin dinosaur te anga anral vek mai lo nan na tho chin tok she tur ti in aban ma tir veka na thok ho ba ka do hei le da jiang te po chu an phur hle parka gu un lo om chu pan na in kwa in hlim takin anin fob zui ta vong vonga a top ta